zirlai pasari na primary te na kan zirlai zirtur thupui chu ishathia mem ti ani a kan chang von tur chu chanchin tha chu kaza pui si lova tu po aringa piang te tan chandam na tura pathian thil ti theina ani si a rombung kha chang som paruk ti ani ang kan zirlai ina min cha du chu bible hrethiam tura midang te kan chan pui hian pathian rongbol kan ni pa in ale khachiara chuan lalpa vantir kawin philippa hne na thu asoya Trevor chuan mengdeu ak chungin vantir kawin ka hne na thu ala soive iringem ti na zota nui varvarin apa chuan chuti ni se chuan aro pui ngotang nilom ni ati a engtika emo chuan nangma hne na thu soi turin pathianin vantir kaw ala ron hmang mai theiani ati a vantir kaw hne na tungin pathian thu cha idong emo dong lo po ni se Philippa anga bible le pathian ngai saktu te thil soi zum ve mai chu apoimo zo kani ati a Trevor dara beng thak chungin a bible chhiar lai chu a chhiar zom le ta ani vantir kau chuan Philippa hne na chimlama kal turin in peiro Jerusalem atanga Gaza khopan na konga kalang che chu thaler kong ani ati a ti chuan Philippa chu in pein akal tanga la apa chu alo hoi chuaka chu iman thia mem ti na zota vantir kau chuan Philippa hne na akal na tur mun chau ashila akal chan tur le chuta thil thleng tur po ashil chuang lo Philippa po in zona azot boy lova thu oi takin akal ngal mia mai ani ati a apa chuan a chiar zom zela konga chuan Ethiopia rammi Ethiopia lalnu hnuaya rongbol tu ho tu lal tak a hmu a lalnu sum zong enkol tu ani apa chuan ringlo hian chu Ethiopia mi chu mani chawin azin hau lawang sarkar milian ani box si a ama veng him turin sipai te a hruai nge yanga chhia hlo te po anei nge yang ati a apa chuan a chiar zom le ta a ani chu pathian chibai buk turin Jerusalem a akala tuna chuan hong le turin akal me kani sakor tolai lera chuangin zolnei Isaiah bu a chiar zela tharau chuan Philippa hne na sakor tolai lir so va panla vakal pui zel ro ati a ti chuan Philippa chu tolai lir lama chuan Atlanta thuaya Trevor chuan war deuh takin atile ta pathianin Philippa hne na thu a soi le ta ani chu ati a apa chuan ni che e Philippa chuan thu chu a oile ngal meya chu tiang ani awanga pathianin Philippa hi mangdu ani karing Philippa kha mi ngai chang thin mi ani a pathianin ti tura adu apiang ti zel du mi ani ati a apa ina chiar zom zela thon thu chu ngai tha zom zel te u ani chuan zol nei Isaiah ziak a chiar thu angai tha a Philippa chuan a hne na ithil chiar lai kha isha thia mem ati a ani chuan engtin nge ka hriat thiam theiang min hril fia saktu tur kamamo alom ti in abula thu chuak ve turin Philippa chu asoma Trevor chuan ni e Philippa khan thaler ko ngakal tura vantir kawin atir chan chu a in hreta in karing ati a apa chuan itidikin karing Ethiopia mi in alo chiar lai mek chu ani chu beramtal tura an hruai anga hruai chu ani a ani chu timwal phole diglo takati ani a ti ani Ethiopia mi chuan Philippa chu enin zol nei hian tu chung chang nge asoi khongain min hril te ati a ti chuan Philippa chuan a chuan pui ta ngala Ethiopia mi hne na chuan iswa chung chang chanchin tha chu a hril ta ani apa chuan thil thleng omzel dan isha thia mem ti na zota enge ni ele an chuan dun zel ta ka chuan thu an zir dun zela tuiam na hmun an thlenga Ethiopia mi chuan ente heta hi tuya om baptisma chan na tur engin nge min dal ati a ti chuan Philippa chuan baptisma a chan tira chuta thil thleng chu isha to em ati a enge ni ti in zota Bible soidan chuan lalpa tharau chuan Philippa chu ala bauta a Ethiopia mi chuan a hmule talo Trevor chuan wow ti in a thode huaya apa chu anui varvara hei hian pathianin tul ati apiang ti dan min ko hmu zel don ti atar langa ama sha na nei du apiang ti chanpui turin mi amang zel thinani midang de ne na sha thiam nei tir turin thillo she to te amang thinani ati a Trevor chuan engtika embo min lamang ve du in ringem ti in apa chu be sei takin an zota apa chuan Trevor chu akau kia kwa in du sak takin apoma alamang du nge yang che ati a